Huan lam a rawn hmuam tha leh ngawt ang chu. Hei hmanhmawh teh reng nen chu ten ti dum pe leh a hmang thei ngang lo ni ha. Hei rin dan vel tawk te ni a. Thlenna rei tawh em. Huan lam hmuam a. Ni tawh rin dan vel te ni huan lam hmuam a. E taka en teh hei pangpar duh chi khan ken che a Musin e teh Musin. Ka pangpar duh ber leh ngainat ber. Engtin nge tiang hi rawn ken ziah thei a? Kan kawmthlangah pangpar huan ka siam a, i pangpar duh chi chu alawm ka phun i tan. Nice. Hey, nang ni kha. Hey, nang kha. Ka tinge kan pangpar i lo thliah ruk ziah a. Hindu chuan phun ve mai ta cheu. Khat Ka pu, i hriat chuan ni lo maw? Hei te chu an hualna pangpar a rawn thliah ve nih hi a ni lawm ni rin chu rawn. I ka rawn. Pangpar huan kan lo inṭawm em i khawnge kan nu kan phone a eng nge an awm zia in chak lo ngawt ang. Khat ti.